Chibai leve kule voina chuan kumsang ni somni kuma Russian horror film The Widow ti kan clear how le don ani he movie hi atak be chana siam ni in chenom nai vai ti chu kum khatami zathum borvel zel St Petersburg bula ram noya chuan bovin chen khachu sarwak le hliameng ma nei lova mu thinan ni a tharau swalin ala bowa ngain ala tunu chu lame widow tinan ko chen rescue team ti churon langin chumuna chuan training an neya reporter Christina chuan kalpuin athil ti te chu record thina an team leader Andrew chuan andan le dunte an kaldan phungte chu shilin an holet le mek lai chuan headquarters atangin mi pano pangkum som palimi Nikita chu chu huna chuan abo thu an dong ta a no pangle anau churam hnoyan bawa anau chia churun let le in athil mu chu lau tak chuan engma soi theilo tim dangte porun thonin anon kalmeka ani chuan no pang chu zong halin no pang an mu top na ber chu an thleng ta a no pang te chu muna tanga kilometer som panga hla thingtlang pakhata omani ram noi chuan no pang minga ko pa chuan an zonga ma se chan let nan dong lo pani theu chuan in sim darin an zong le a vika chuan thil kang rim shain an kal nai chuan ani le elixi chuan no telem mu in meche sarwa ka an mu bokani mecha chu motora shwaile tin Christina chuan in kemalo rikota mecha chu chiai thole engma soi thei lo thote liama nei lo thole athom no te chu an mu mai thei lo tho soi ni Christina chu kal pialin atluta thuta thom lom tak shain alau le ni chuti lai chuan me chenu chu thotha theilovin Andrea chuan aka thil tang chu mua a hanjin chuan akut chu lo se in Andrea chuan aka tang chuan thil mak tak tak la chuakin chunu chu athopa ngai ta a vika chuan Andrea kut chu tuam saka ram noi pilrila au thoman chiat vele chumilam chu pan ngalin an kallai mek chuan ori shile in Nikita ni ring chuan an zuya thing chu muin clean thing chu achem ri ka an ngaya mase vika chuan thinga utroklem chu muin ilia chuan ma lai thingtlang mi ten munan chin chia na ni tho shirin mase chu symbol chuan mun thalo en tirin tharau swal thil ti ni in chu symbola chuan thil diklawa omani Andre chuan chu muna ta let le vector chuan chilin rang taka kalsanin an motor an thlenga Christina chuan no pang chu ingtin nge omdon ti lo zotin Andre chuan an mu masak bera an chan chwa thin thu chilin hospital naiber panpui watan tumani mase reilo ten ta nuwa an motor chu chira tangin an be fe nuwa an tan chuak thi ta shama an tan zom no reilo tia motor chu thing tluin lo dangin Andre le ilia chuan thing zaina mang chuan tan an tuma ma se asot lo hle ni michia chuan ron har femin Victoria chuan a minga zota meichia chuan Zoya ni thole chumun chu an chwa san theilo thote lem uichina akal kwaltir tur thote soya mana indo puimain meiche pakhat Sofia chuan a pasal chu reklumin alaka khwami te chu an thin rima Sofia chu kuthlakin akepani chu thir tiangin an ti chhia ani athom no pothlerin tolailira nor chuan sarwakin khwar khurum thim taka an pai thote ashila chuti lai tak chuan an motor light chu ron thema Zoya chuan soi chhun zom le in Sofia an thani chu Holy Virgin Day ma chi ani a churam hwai chu khwar khurum thema chuan a omring thote mi te thomno li sakvek chuan a tha thin thole ram hnoya chuan tuma kalngam lovin aphuba chu khwa mi ti hne na lain ram hnoya chuan tuma damin an chuwa ngai lo thote soya chu thon thuam zia chu nu pakhat thi to kebung chu zana ram hnoya chuan wak thinin sarwakin me thachina mi telaka phuba lain ram hnoya kal re reng nungin a chwa ngai lo ni
Alexi chuan oi vek lo ma se Victoria le Christina chuan an hlau le thung Andrea le Ilia chuan kong chu an pal tlang thei lo thu le kong dang an zona ngai thu soin Victoria chuan an bawa hlau le a ma se Andrea chuan ring lovin kong danga an tlan lai mek chuan kong dik lawa kal chuan an in sia a kong dik an zon mek lain Christina chuan camera record le in October ni som pali ni nan dar kar chan ve chau om thu le chumini chu Holy Virgin Day an ti chin thu ti soin chu zan chu kum khata a zan lo ber ni tho soibok tharau swal ten ni pui ni ma le thasika an mut bo san ma a an shan hun lai takani chuti lai chuan Alexi le Victoria chuan nimro in tron khom chu muin mak an ti le a Victoria chuan thil danglam tak shain mase Andrea chuan kong dik an mu tho lo soya chu kongan kallai chuan ama chira an ta na bok khathleng le in ngai thatak chuan an kalsan le a Andrea chuan motor chu khal chak le in khalmuang turan chilpon enga ma ngai lovin nimro om khom chu asuta pop mai le kong kharan han hun chuan anui iuki churam noya atlan chuak ngala Alexi chuan Nikita amua ngai maya Alexi le Ilia chuan zui vatin Christina po chuan zui atoma Andrea chuan zui lo torin a lo chil thung Andrea chuan an motor chu an siam ta ngala chuti lai chuan Christina ke mu chuan range peturin a shila Victoria chuan ron pizokin Christina chuan midang zui ve thu shila Andrea chuan makati le a amu kha tu ke nge ti a she theilo ni motor han ti nun chuan yukin chu ama amuta a ahan ko chuan ram noya alet le tamaya Andrea chuan a zui ta ngal boka chuti lai chuan headquarters atanga call dongin team dangten anumna an thlen bat thinan tranpuinan rondila anhunga zoya chu amin kalsan tur chuan a shila an thil ti chon chelawani chuti lai chuan Andrea chuan yukin ron thrain motora chuan an lota zoya chuan mu in doi thila cham ngala achan chu an pani chuan ramhuai zolin an lo omani Victoria chuan zoya motora omlo ti muthutin chwa han tum chuan Andrea chuan motor chu khalin kong khar chu in khar ngala Alexi le Ilia chuan thil kwa tangin yukina ori chu sha in anan in chuan phone an mu a Nikita taksa chira in phum po ron langin ma se mutheilo chuan alet le ta a chuti lai mekin Victoria chuan Andrea chu khal top turina chila ma se ti top dulovin Victoria chu azwan chu avele motor chu tuya tlata in emergency alarm chu arita a alarm ri sha in an zawai chuan anon let khoma Victoria chuan Andrea chu tuya tla a ngain mase aron chwak amu chuan azuita ni mase midang ho in motor an thlen chuan Andrea taksa chu tuya an mu thung Christina chuan thom dang dai tak shain chumilam chu an pan ta veka Victoria chuan Andrea chu in hlui to taka zuin Andrea chuan banglama hoi tlata ahan ko chuan engtin ma chang lovin Victoria che danzel chuan a chewe a ahan ko her chuan mel re reng alo nei haulo Victoria chu ni khoshelovin omzui tabok chuti lai chuan Christina chuan zoya chu muin Victoria I chanchina zota Victoria chu har chuak to in vel chu en kwala uich thil siam ten him role zoya le apasal thlak te mu a chanchin buwa zoya pasal thi danin ziak te mu in zoya chu lem uichani ti ashitani engkim chu Ilia shil tumin masera le lamatang chuan thomna satak aron ri chuaka engma ashe theilawa Ilia chuan Victoria chanchin zoya chu zot le in mase engtin ma changlo ti chuan Christina chuan Victoria omna chu shain Alexi le Ilia chuan an zong hala ti luinein Christina chu zoya bul an nu chiani Victoria I chu muin an shwai leta zoya chu ni khoshelowa lo muin Victoria chuan zoya chu lem uichani thoshila mase Christina chau chuan a oi thung Alexi le Ilia chu kal shangin zoya chu anomna tang chuan a bo thuta Victoria chuan silai chu lain ahan zon chuan zoya chuan doi thila lo bwa sai meka Victoria chuan Andrea chunga athil ti zotin anomna hmuna lemui che om tho zoya chuan a shila akal tir mai lo tur thole mishing in thoina adu thu soin mitam tak nun na chan him ma se alungoi ngai lo thole mantang kai cho ani tho shilin to na chuan Victoria hunani ve to thole midang nun chan him tur chuan shilin Victoria silai mang chuan in kapta a Christina chuan silai thoma shiat vele ron kal ngalin Victoria chuan a thata angaya Alexi le Ilia po shilin anon thlen chuan Christina chuan a lo record veka Victoria I chu thin rimin Christina nen chuan anin tibwaya an pani in Ilia chuan phuarin Victoria chuan zoya tha lo thu chu oi tiratumani
video chu en turin an chila an han in chuan file chu lo korapa tablet an check chuan phone an charna a ka chun han bua chuta chuan Nikita video mu in Zoya in sarwa ka aloin hlan lai recording Zoya chu thloka Nikita unau pa chu tlan chia in Nikita chu tuimu chuan athat ane chu thilan mu chuan Victoria thu soi chon oi ta a rescue team dang an lo thlen bel tian chia chuan an ni chon pan bata an kallai chuan thingkunga symbol ngai kha mul in chu huna chuan an kwal ani ti an chita a chu vele which out hom sha in Alexi chu that tamaya midang chu tlan chevekin mun pakhatan thenga Victoria chuan chu mun chu uido an phomna ti shilin rang tak chuan iliai mit chu ron duma lei chu ron in hai khwarin which chuan leinhwai chuan ron potlu tamai Christina le Victoria chu tlan chingalin which chu ron aule waka Victoria chu ron nokin shui chu Christina achan him theina na zai chata uido chuan Victoria chu latani Christina chuan anun kho chuana dapin ankalna chuan Victoria hnung amua ahan her kwal chuan ama melang chi amua aka tangin tuelo chhuaka ti chuan ron thim bikin Christina ju rescue team tenan boy puilai ron lang le in Victoria poram hnuaya in lui taka chuan ain thoilai arun lang bokani ti chuan movie chu lo top zuitani hetiang ang zanrei tolama han record chu rin ain anuam bak thin lo